tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai levek ule ton chum video a chuan John Cena channa movie munom tak freelance ti hi toikim taka thlira ngai thla kho zwai zwai na hun ilo nei leng umyang dam chan nei in chelo mission petis hian anun chu molmang tak tumbik le nuam ti chiam po nei lem lovin amang chhowe no no a law school a kalin atui ngang lo wangle ngam lo ane china wanga chu sanin US Army a alu tandaya sipaya tran chunwa mati in nun hlut zia te po asiat pha nge nge a Jenny nen in nein fanu an nei to bogani nikhatsu Mason le atim te chu Polonia rama dictator president Juan Venegas samanturin an thok chuaka mase van sang anom lain tu emote chuan an chuana helicopter churon kapin accident rap thak tak achuak ta ati mete an thi phung lain Mason ero wa ni thak takin adam chuak lowa mase nungna nei phain US Army po chu aban san pha ta hial mai ni hemi nu hian du thlan tur dang nei ta lo Mason chuan anon chu pa ngai taka mangin azir zo tak lo chu azir chhun zom le a loyar ni in na athok chan le mop mop to mase nuamati mi alo le atuina ni haulo na tho chu aning chin hle chu chuan ama po na sataka ngongin anu pakar po achat waklo pha nge nge ani chutia ning taka office chunga achut ngui bu la chuan an army general chen Sebastiana aron lutlul anin mulo na arei to ema wanga hlim taka anin kwa nu in Sebastian chuan thupoi mo tak shil tur ane thu soyin Mason chu office a shwai zuibuk ama in private security agency CDIT chu alaudin vereng chuni in Mason chu thodun puya somin Polonia president Venegas interview nei pui turin American reporter mei che pakhat akaldona atum ramte him taka athlen theinan vengla ka du ani ati dek deka Mason chuan ka du lo Venegas te chu ka team mate haune na kan helicopter chuan na kap thatu kha ania ama wang hian ka na ka ban san angai pha bukania o atingal buan Sebastian chuan dollar sing ni hlo donia I lawyer na inin zia hi ka sheve thawania ti na thlemle Mason chuan baka ka hnungna wang hian tunma ang khan ka chak to lo di in nial ngial ma se anor tulamin anor ne em wangin a o pha tangi nge ani Mason chuan a reporter ven him tur Clear Wellington ni chungchang te chu chui zui zwai in alandana chuan journalist larle mingthang tak chin ani a mase tu na ero atla che angreng to hle Avanesia min high profile politician Polonia president chu a interview theidon lova chu chuan a ming dai to po a chem al tharle nge a be se omwia wani apa thuron rom tak zom an fanu in skula tu emokuta lo thla ko wangin Jenny po apasal Mason chunga chuan alom lo nge mai kanbula hian ihlim hlol lo ni in ka sheberto kanule pate in lama kanom san ri don che alati zui Mason chuan keima zok hi ka chuak don lom ti in input chwa de lu pa in security guard na thoka azin chwa don thua shila chu chuan Jenny la chu atilung oilo zwal sau ni in alang mase kaltir ta thovin anin chanshan ri na chu anin kar sui zom thartir tu nile theihlo se adu tak zet bukani atuk zinga chuan Mason le Clear te chu in mu in Polonia lampanin an thlok chuak ngala thlona chunga Mason chuan Cleary an chol na video te chu envela Cleary po in a ming dai to chu chem alea nasale zwal zoka larle thei chu chak tak zet hei wanga kum som zet media interview la du to lo Venegas sa interview tura hlate khwa akal sham po hi ani Polonia chu thlengin president Venegas chuan alo muak thlap ataka I thazo ka ni hi ti in chong kama uilo viau bok Venegas chuan clerical puipa Mason chu army chang to chin ani ti te chu lo sha savikin research alo ne na sa to hle ani chutia an tumram lampana an tlan zelai chuan helpol ni om tak te chuan an lo lambun ta thut maile Mason chuan motor khal chu ngalin chung ho chu an swale tatak takale an zawai chuan o samte in ha po ha em lo chuan ada tha thei ta vek mai abondan chu Cleary te po in makan ti don ngei mai
me son chuan chulai mun chu a him tok lova sha in kir le mai te chu adua ma se clearly la in Venegas a interview nei pui lova ho mai chu atum hau silo me son chuan ikirar ai chuan inun na kha apoi mo zok dai lom ti in lar chwa le ringot mai chu khelo turin adu ve ani ram hnuaiah chuan in mukhom le ta cham thoin Mason chuan ama chhortu Sebastian chubia in ron beitu te ho zong chu alo tha thei vek thu te chu shil ve boka Sebastian po in makati hle Mason chuan ram hnuaia an tan mek thu le chulai mun chu chua san vat an ngai don thu te shil nu in Sebastian chuan helicopter aron tir don thu shil ta ani Venegas po in phone chu man sak ve in atupa George chu kola apateya alo la thilo chu George po in makati nge mai a chan chu khang hel pol ho tir tu kha ani wangani phone pek let le pa in Venegas chuan heng zong hi George thil ti vekani ti ka shalom masi ani po hi atop na alani lo tu emo thu zo mai ni ti ka shibukani atia Venegas chuan kholam pana kalpui tu ma se Mason chuan min shoi tu tur helicopter aron thleng chep to ang ti in Clary chu shuain akal san zui mok mai Clary chuan interview nei pui chu du biang ma se agar tu berin him ati to miau silo wangin a hun cha abo pel tur chu uirunge mai reilo te nuwa helicopter chu aron thlokwal ta vut ma se an ma ni lam tur ozong ani mel hau lo mai le helpol ni om tak ho bok chu ron tol thale sungin Mason le Clary te chu tha tumin an ron kap tak ngeng mai le Mason chuan a thei top chua bele tin helicopter po chu akap thlatheya helpol ho po chu a that chimit lo chawani ma se tha bang pakhat chuan ron bein akap hlum man cheltia nunglama changin Venegas chuan aron kap hlum lo George po in an plan anga thil a thleng lo chu poi ati tak zet chuta le thu pe tu helpol ho tu pa ko hor suron kalin apateya atha theilo wanga a hau shep nu in thilikal swaltiuli ani chuan ka tha tong chiti in George chu avo zui bukani Venegas po in Mason le Clary te chu khwa lu puin mi pui haula chuan an lo ngai sang na men anin ti fel nu in Clary chuan Venegas chu interview nei pui tange nge in Mason chu camera me na achang thunga Clary chuan anthil ma chon chung chang chu soi chuakin helpol howin anron bitum chan chu azota Venegas chuan Palonia hian leilung hausak na wang tak chanem takan neya chung chu phone te laptop te tun lai khol changkang pui siam chhuana na changkai takte hi anni chung chu sha in Western Company lian pui te chuan min ron lu chil antum china mase chung ho chuan kanram leilung hausakna kan thing le mau le thil dang te hi min dim sak don hau lova kanram tan hlok na po om ve mang lawang chu ke hian rem ka tilawa chu wangin foreign corporations ho ne na tho ho hi ka du lo hul hualani chu wangin helpo le sipai thachak na mangin min be hi antum china lom ati zana chuan committee ho chuan an mi khwal pathum te tan party hlim om tak buat sayin an hlim tlang le Clary po in Mason chu abe se titi taringot mai nia masi ani ero in pulai tak na rin kanupui hi ka mangaya karin omlo san theilo ati tol mai atok zinga Mason chuan Sebastian chubia in chutiang ang na thok tura ani kher a than chan chu zotin helpol hoin tha tuma an be runga chan te chu a she thiam phai lawani chuta Sebastian chuan kan team mate te thatu Venegas alaka phubala a I tha theina la lom kha muna khan ka tir lu che chuan Venegas da chatur hian thunei na sang tak chel ten poisa min pe bukani I share reng tur chu helpol ho khan nangma ni be chewan tum lo Venegas tha tur ve kan ni kha alo ti ta dai mai Mason po in thil kal kwal vel dan te shep chu makati ang reng veu mai Mason chuan achung te chu bele in afanu chuan ko la lo changa afanu in angai to zia te ashil nu chuan nu bernen anin bevele apasal osia Jenny po in alung oilo na zongzong de chu thengil pha vekin him takin lo hole thwai ro o atiniam ta duai mai heiwang hian anti tur anzo thokha to bukati in Mason chuan hode urum mai chu adu to ani
ma se helpol ho tu pa ko horse le apol te ho chu anon thlen ve che awangin Mason chuan an mi du ber Venegas chu sakorin atlan chiat pui ngal Clary po in zui ve ngal ma se helpol ho chuan an man hlo mai Mason a pu aril ro boy tanak ma se Venegas chuan kadam chung chuan an tinalowang ti in achong thlamwana an kholu le masak ber na a zanria tumahman mo lem lo taka an kalayin Venegas chuan ati me te hone na an chuan na helicopter kap thatu chu ani lo thu soin Polonia sipai te hian American helicopter te hi an chuin an kap thathei lo shim chu wangin keini lam chu kan ni lo te ka chiang ani ati Masonon helai muna hian nangma thatura rontir kani asin ati te po chu Venegas chuan a hriat vek to thua soile zel mai ko horse le apol te po in khwa churon lut ve to in Mason chuan Clary chu himdam taka hlan turati in aya Venegas chu pek let ve atiama chuti lai tak chuan Venegas sapo ama in aron kal phei thau mai ma se hnung lama chuan ama support tu mi pui tam tak te chuan ron zuin thila buai zo ta vek mai le Venegas sabak kap lo tura thupek ani boxi wangin helpol te po in mi pui ho chu an kap mai ngam bik ho silo mi pui zimurmur kara chuan Mason te ho po ru thei tlangin an him ta vek mai lei hnoi ver president office po theya chuan lutin office la George chu president chutna lo chu wang to in nuama lo tina samai athi dei to tura angai apateya amule thut si chu athok chuak lo chau ani bere Clary chuan live streaming lo be ngalin Venegas po in atupa chu lo tura shilin kan pani in kan ram hi kan hum him don nia atia George po in apate chat zia chu muchiang ve to hle in loma wangin atnuka ul lo chawani chuta le general pakhat churon lu thorin Venegas chu aron kap taringot mai George thin rim chuan lo kap let ve in anin kap dun tangin engmaya heiwang hian George te pani chu an thi chiang dun hle ani awane siamin bulletproof suit lo halo Venegas ero adam chuak thunga chuti rualin atupa achana ero na atingei mai chuti mekline sipai tam tak te churon lutin Venegas chu silain anron tin ta vek maile ani chuan an mel manilo an president ani thu soin hi kan zawai kan ramani a terrorist kan nilo kan ram chan nana luchum ban chum huam sipai te kan ni hiti in abeng dai thei sham chuti lai tak chuan ko horse le apol te ho anron thleng ve le chia sipai ho nen chuan anin phe ka ta pop maile por lama po Mason a chan chua tum Sebastian chu atim te ho nen an lo thleng ve che a chutia an buai nuai lai te chu Clary chuan lo life star charin ama boy in alo buai ve hle ko horse le Mason te twin swazuin ko horse chuan an chuan a helicopter kap thatu chu ama nge ani thua soiwanga thinrim thar le Mason chuan achak na zong han som khom le ngyal ma se anung zanga dik to lo wang chuan a bet zoka achang le taran maile athat man chil tia Clary chuan ko horse luwa ron chupopin Mason chu a him theita shamani hemi nu hian Mason chuan silai chu in helpol ho chu an kap clear ta tak maile abon bukaniang Clary po in alautin uluk ngang mai Clary video cover te chuan news lua khat ngal vekin adu thu sam ange yin ahming chu a cherle theita ani President Venegas po in dictator anga rorel na din mun sang chel reng chu cha ati to lo thu soin mi puiten ram shwai tu turatana andu zong te chu anma ni nge yin an thlan chhuat thei to don thu press conference kaltlangin apwang zui dup mai Mason po in US chu thleng le to in achung te nen po hlim takin anin mukhom le theita Jenny nena annu pakar chalo te po chu in thurwala siam chat dun antum zui hle ani chuta le Venegas chuan apuina awanga longmanadan dollar makta duai nga account na aron thun taruk maile chu chuan Mason po na sataka ti that hawin anu puile afanu te kianga dam taka huna mang theite chu dam hludna le nun te nuam tu vekti anni ti shethar chhole bokin athil clear dan te po in ma an son to hle ani
ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le ule